lau le thlabar ril tram le khur chungin nili lai mai tuipui chunga chuan rubber long leng chunga alang vela kumsawm pakhat mi chauh ani le ngal tuntuma kan en tur hi Terry Joe Duparrold I chanchin ani a kumsawm pakhat mi chauh ani laia a chhungkua zawng a chan vek dan chanchin ani a chanchin in tran dan ero chhungkatin du thu sam kan ti tur ang chi kha ani thunga kumsang khazakua samruk le pakhat khan Dr. Duparrold achuan a chhungkua member panga umna chu cholhmang turin Bahamas thliarkar panpui atuma hemi atan hian Florida a long a ho a Duparrold at chhungkua rol hian an thian hlui Julian Harvey le anupui no pang takte an tel ve nge a Harvey hi long khal tu atana man ani zui ta a chan chu ani hi World War II lai vel khan tuipui lam sipaya alo tran thin to wang ani a alo ton hriat te le a thiamna te chu longa chuang ka chuan an thlamon pui hle a an tumram po an thin ngei an ring het bur ani ti chuan cholhmang tur chuan an chuak ta a hun nuam tak an hmang zuya nisa hnuaya no pangte infiamin long chunga tuipui te chu an thlir vela chutiang chuan ninga chung hun hmangin an hlim tlang hle hlom ani nima sela a hnuwa thil thleng ero hi chuan mi nun a ngong tak zeta kumsom nga panga hnuwa po Terry Joe hian ril rudam taka soichu ala har sat le a soichu alo ala du zok hial thin ani an zin atanga aninga ni zana chuan kumsom pakhat mi Terry Joe chuan ri danglam tak hi a hria a kepen thom te a hria ta ka chuan a omna pindan atang chuan a fachuaka Julian Harvey a chau chu awa hmuta a ani chuan aruma lut le vat turin thu alo pe a hlo em awang chuan aruma chuan alut le ta a chutia ngai thalo taka aruma a omlai chuan arum chunga chuan tui lo lutin aron tling tapu au maya chutia tui aron lu ta ka chuan aruma tang chuan atlan chuak tangala Julian Harvey kham an longmonga sea valve an ti chu alo her hong hi ani a long chunga chuan tui aron lu ta a longa zong chu ti pil vek hi alo tum hi ani a ti chuan puitu po lovin an zawai chuan tuyatla angin alantir theidon ani longa chuan tui alu hnem to em awangin long chu alo pil lek to a Duparrold ate chhungkua kha an pindana alo kal hnan vek hi ani a Terry Joe ile ama Julian Harvey ate chi hi ladam ani to nge ani chutia Terry Joe anun lang thut chu Harvey chuan mak ati hle a engma thleng lo angmaya lantir tumin longleng hruya in thlung chu a volunteer ta a Harvey hoison zok hlan chuan Terry Joe chu longleng mang chuan alo tlan bo ta dei maya chutia Harveyan longleng manga alo kal bo ti an hu chuan phak tumin longatang chuan azuang thata a Terry Joe ilama chuan ava hleu pheita a Terry Joe chuan longlenga chuan lifeboat angchi long te le zual a hi a hreran maya Harvey mu lo lam sir le lama chuan chu lifeboat te chu a thlak thata a chumia chuan chuangin longleng nen chuan an kal sang ta a ti chuan Harvey la katang chuan atlan bo theita ani nima sela dam khu chuak tur chuan kumsam pakhat mi mithino pang chuan ti tu alanga hle meya nili chung chu longleng chunga chuan chuangin tuipui chuan aduna lam lama a then kual ta vel mai meya chuna nisa in nilengin a chuna zan lama la khuwa avot em boka engtin nge ni li lai mai tui le ei tur po omlova adam kho chu thei ti hi thil mak tak ani a chaw em a a chak ngai chhun te la chu a kiam tel boxi a nima sela awan ne siamin grik long khal tu pakhat captain Theo anti chuan a lifeboat te takte chu a hmufuta hlau umaya chu chan chu na long te takte a chuan kumsom pakhat mi no pang hi makanti em turin ni khoshelawin alo let reng maya chu no pang chu adi hydrate na sa hle a sunburn the thlo in a kosik po chu asang hle bok ani welcome an thlen nu chuan rang takin dam doin lampan pui ngal ani a chu no pang dam ko chhuwa dan chanchin vel chu chanchin bulama tele thuthar the dar na lama te chuan alar ta hle meya nima sela an chung ko chuan na long bluebell an ti chu khoi hmuna ma mu zo ani talawa hetil thlen chan an han chuita ka chuan abul tum tu chu Julian Harvey kha ani a ati chan po anupui thali lek
ala nei hne na tanga life insurance dollar sing ni alak du wang ani a ti pal thil thuwa tuya tla hlum ta anga lan tir alo tum hi alo ni a an han thui zel na chuan tiang ang bok hian trum dang voi nga lai nu pui alo nei to nge a then chu car accident ate an borala long pil na po hian voi ni lai chu ama dam chuak si in anu puite alo chan to a chumi atang chuan insurance atangin sum tam tak alo lu to nge ani hemi trumpo hian anu pui chu tuyatla angalan tir hi alo tuma nima sila duparo ta chung ko chuan athil ti chu an hriania arina wangin thusetu om thei zong zong chu tha vek chu arel ruk ta zoka ti chuan long chu atipil ta ani Terry Jo ipo hi khatia long leng manga atan chiat to nu po khan adam kho chu zo ring chuang lova athi nge kha aringa ngai thatakin aum nge ani Harvey hi Coast Guard ten Terry Jo an mu ma ni thum khan an lo mu to a ani chuan an chuan na long chu thlipui le tuipui phone na satakin anuai thu le an pilvek thu te achung om zong zong an thi veka arin thu te alo soi ani nima sela anuwa Terry Jo adam chuak ti an hriat nu chuan a hlau thong hle maya tlan chuna tak tak om don lo ti hria in ti chuan a hnu dewa chuan ruma ama le ama ain ti hlum zui ta ani hetil tlan hun hi kumsang khazakwa samuk le pakhat borvel kha ani a nima sela Terry Jo hian a lim chona a soi bak kha chu engma a chanchin lung chiat thla khi a soi chuak du ngai tami alofa hun hian a hiam te chu ati dam hun a hak ta top mai ani anu kumsom ni borvel kumsang khazakwa samriat chho khan tlemin soi chuak turin chakna anei ta tel tela ti chuan a thian nai tak tak te bula chuan a soi chuak tanta a andi chuan mithiam zok te le psychiatrist lampang te ama pui thei tu ron turin thuron an lo peta a ti chuan Terry Joy chuan a chanchin chu puan dar atum ta a kumsom ni nuwa po atiril chu alak hur ani templemin a tha chho ta tel tela ti chuan psychologist Dr. Richard Logan a puina in Alone Orphan on the Ocean ti lekha bu chu ati chuak ta a hi kumsang ni som khan ti chu ani a chu thil thlen atanga kumsom nga hnu daya ani nima sela athiar tu terel ru ero alkhoi em reng thova tuna hian Terry Jo Duparov Fassbender ti ani to a soidan chuan hetia azia chu ataka chuan arel runa te po adam kim to ni in ashia ani an interview na pakhata soidanin hele khabu hian keima anga hun har sa tokte apui nge ka du ani ati ani ole kha tun chuma kanin ho theite andi a duparot I chanchin atang hian zir tur kan nei nual po arin ome thlir du chunga lom thu kan soe